Roger helama lo son rang te u lalmual lam khi silaya puak jing riau mai ming thanga te che thi alo phet reng aniang e I thleng chho thuai te ang u ti in adok chuak zui ngal Roger ale a ho te mi som vel chuan zui ngalin ral to na ten mi pui an koi lo na lam lal in char lam pan chuan an tlan chho ngal ai mo ya te ho chuan in tin lu chuin an lam hoya ral thuam lo lek ik po an lo an tlang wal ten lalmual upa in an lo moi man to wang te po ni fa miang ri dar nu nau ho lau le thabara lal in pan chon te ti lo chu kho chung lama chuan ral thuam chelek reng angai lo ve lalnu denguri le apasal thate bung som ni pakhat na ziak tu chantea methiwa pa lalmual lama ero rumzial ho chuan silai an lo lek ve ta ka wang chuan ming thanga te chan chu a chelet ling lek lekanita silai an me pu rualin in son don se in son na tur a om mai silo ba ka thaeng noya chuan rumzial ho chuan an lo sai thel bik om der silo an tom na nga ya tanga silai me pu la chu an lo chang let rang kher boxi an tan chet lak a buai thlak ve ta khop mai rumzial ho la lal in ep an upa in be chan chuan tanan kho ve tlat boxi nu nau ten chulai an lo thlen chho ma a an in ching fel lo ani ngat chuan chulai hmuna chuan thi sen tam tak poi soi lo te thi sen thlengin a luang nge yang le ming thanga chuan ring lo hian chula an lal kha a ngonga khan ral chem chuk tu in lo phi chuak mai te kan in kap ne don lo tlat ural to na te lam an hla to si lo a han ti a ni e lal ngen pol chu toktara an mangani ngot lo chuan a votu in e ka che ti zong zong an nei thei tlat chula chuan lal ngen pol chu han phi ding lopin a ngonga ral chem tlevar chu chuk tu ngalin leika puilama chuan a kalpui ta khol khami siam I kani chuan I hrok hrui ka chatang ti in a han vau zui ngala chuta ring zeta han au zui ngalin rumzial mong hang ho kha in lal hi kan kuta om ti in hrelovem ni angam fa chuan kan lam hoi hian thal han thla te u in lal hrok hrui hi ka chatang a han ti chang faka chulai bo ruak tang zet chu adai ngal duk mai chuta han norkal nokin leika puya chuan ading ta vuk mai rumzial ho tan po ti ngai na om ta heklo an silai nen chuan an hoi kok wa der chulala chuan lal ngen pol han hrum nok pa hian in ral thuam kha in thlau don nge in lal hrok hrol hi ka zai don a han ti cheu rumzial ho chu an va hoi hai em chan ngai na reng an hrelo chuti lai chuan an upa in sir tle ma oi tlan deuh lama tang chuan rochera o nge chuan chula heng ho hian za ngai na don an phu lo an lu hek huwa min kan ka pange ti le silai me puwa chu a rual ta ram tina te ho chuan lo chon zatin rumzial ho chu an va vir buai em hoi zong an nei man meu lo an thing bung tluk tol mai chula chuan lal ngen pol chu leika puya zuan thlak puin lal in hnuai lama chuan rangzet hian a walu puya ming thanga chuan a silai me puwa pa in son hretang o heng ho hi in pomchil lo te ang tuma kha zu lo tur ti in a dok zui ngal to ka le midang te ho chuan lo thlop ngalin poi ho phili buai chu pomchil an tum ta ani ram tin a chuan ming thanga te chet lak dan mu chuan a kiai saka a ho te lam hoi zuin in thal kha thla phim khur teu so ming thanga te son ngai dan dang an nei tlat keini po son ve nga lang o a han ti a aril ru chu han phun pui sapin mi pa fa chuan hei hi kan nun ani a hei hi kan top na po ani theibok engkim hi mi pa tak zelin a han ti sapa a silaya met puak zui zat leika pui sira tan kho tum rumzial pa chu a eu thla or mai chuta aral chem chu pot dokin atlan zui ngala
chu zan thlaeng kung hnuaiah chuan an in nuai leh ngei dawne rumzial ho po thil om dan an hmuh chuan an tan kong danga om to lo ti an hre thiam tak zet an silai so na hun an nei to box si lo chulai muala chuan an ral chem nen tran lo kho ve in pa le pa ngam le ngam chu in sat nam sok sokang hmiang ai mo ya chuan nu nau ho chu palbuan buanin aral chemalek ko vu a ramlulian eng aya nge khata khan ka tel lo bi kang ka va bang om bik leilo tina duk chho pur pur ming thanga chuan zuang zok pa in aral chem chu achuk sa bur leika pui malama tan kho rumzial pakhat chu leika pui noya atom lut zui tok to ka te ho po an ral chem nen lo zuang ve zokin zan thlaeng noya chuan an in khak trek ta sok sok mai to ka chu han tol hretin rumzial paral chem bum na atan a eu zui zoka lo eu chua le aruala a veila matanga aral chem lo vai chua chu a sual lo chiang kher mai ama lo vai tu lu chu wai no pin chal chang po nei ei lo chuan atlu zui nok chu ta le asir lamatang chuan ramtina te chuan an lo bo ve ta an ral chem chu vai ton zok zokin nal zet hian ro chera nen chuan an in thlopa an ma chu awa han ko chak em an tuk thluk chu an ho te chuan lo thual sia sia in chulai mun chu thi sen hian a khat ani hot to ro chera kut thak dikle ranglu tukara ramtinan nazet zetin alo dung hloya a han chuk sa le thut thin chu an chel love an sir tang chuan ai mo yang nge chuan ring lo hian tuma khadim lo tur kan lama hriam lek ve ngam chu isat sen zuai zuai ang o ti pa in a hnol tom tarok rok mai rumzial ho tan chel zo mi an ni lo an zinga ho tu pa ve melber chu han au thatin lal in lama khan bo ro u khalama khan tol su atum tur a han ti a ming thanga chu lo ner sakin local ta che u mong hang ho nuamin salovang nangma nge kha ka choni na hem don che ti in an ho tu pa ber ni alang chu a han mel ding rana to ka te hola chu tim maya paljam le nek ne mi an ni lo an phai na hriam satli lo tlat an lam hoya chet lo la to ik chu an sat tom man zel chu mai nilovin an ral chem po le rual chuan an tran mun an son zung zel boxi rumzial ho tan chet ngai na awang ani rochera chuan mi panga vel chu to ka telama a son puya chu ta zet chuan an tuam hne to nen rumzial ho chu an tal buai tak zet ai moya chon lek chu an chel si lo ramtin ala chuan alo sanghar ar lak ngau mai si to ka telam la chu an ral chem an vai thlon bik si lo rochera telam la in alo pong ik chu an lo sat oi nop zel nen rei adai don talo ming thanga chuan aral chem chu a han lek ding ngara an ho tu pa veber ni om tak chu apan zel chu pa po chuan lo muthua in aral chem nen chuan ming thanga chu apan veta papian ai rialam ban seizet ni in a thlep deuh nuna zuam sual theitur takani ti ming thanga chuan a hria ma se chu tiang rumzial ho mai laka chet sualero atum bau lo aral chem chu hanti chezevin rumzial pa chu halo tol hrut chu ta le ranglu tuk main a zuan zui thuta aral chem chu avai kul zui pop chu rumzial pa chu tol dorin aral chem chu lo khang mar man lo se zong mit khap kar lova in be na chu azo nge yang ming thang aral chem nen chuana in khak trek sok ming thanga chu le thlen rual chuan dinglama a han kat noka in be na bubit lam chu an tol san hret rumzial paral chem loving fuwa chu lo kun sanin a han violet ve a ma se poya tok big lo chu rumzial paral chem lek dik ziate alo nordan hun lutuk te chu han chutin a fim khur zual sau
Atran mun siam rem nan aki artui chuan lei han hru to ka. Aral chem chu lek ding atin rang lutuk chuan a bo ta. A bo tu zo ka atran lo chuan chet sual theina ani tlat. Rumzial pa po tol hon honin ming thang aral chem chu alo khak per zela. Ma se atol reng chuan ke che sual hun anei don ti asia. Ming thang ala in norlet na hun ik apesi lo. Ming thang aral chem lo khak per pa chuan ding lama akat zeu. Ma se chu chu a chet sual pha ta. Akut ding lamin veilama ming thang aral chem akhak pera. Veilama bokalo pen kat le si. Ming thang aral chem po le chuan akai za a hrut thip zok. Chumi rual chuan ake athlep zui nok bok. Ming thang a chuan rang zeta nain le po ati le ma chuan aral chem chu vai tle kham phei zokin chu rumzial pa chu atlu khur zui ta char mai. Ram tin ate lampo an in ching fel chhomek. Rumzial ho chuan a ming lekin tran an lo kho ve a. An tan thomit chai vai ki an tluk leka samani to. Ai mo ya thin chuan a tuar le tapek lo. Ram lu lian zo fel vat ta che u. Khu nu naw an lo thlen chho don khu. A lo ti tun tu na. Ram tin a chu han khisukin. Roger kan ai bu du a thu lo zom te u. Toka tiru chula telam so iwa puite ang u tin atol chuak zui ngala. Roger ate hovin an ral che man vai le meu zong an dol talo. Rumzial ho chu an tluko kal tanuai mai. Liam tua rum ko kok te. Thi sual thosoi roi te chu hriat nuam takani lo. Roger a chuan a ho te chu en kualin. Tu ma hinun mi an omlove. An liam anasi. Muangin pial ralan loina atan zo felvek ro u a hanti a. Mi ring ti sa sarik no chak chuan a zui ngalin liam tua rum thompo hriat tu ro om talo. Ram tina te ho chuan mei puyan chepa. Lal in chunga lal chung kuale upa te chu leika puya an lo nuk chuak bok. Chula po chuan lal in nuaya tang chuan lal ngen pol chu alo nuk chuak ve bokin. Leika puya chuan a han nem thut noka. An mi te laule thabar tak chunga lal mual lo pan te chu lainat takin an lo thlir ngot mayani. Chula te ho chuan nu naw te ho chu thut tirin an va han lau te reng em. Ai mo ya chuan thi sen kai nuan chung hian. Ati mo le ngol zonga in om ik chuan in lu kan laang an lo ti zui nen. Tu ma chuan trik po an tingam lo. Mei pui eng nuaya chuan an thukun tloka. An mabak ko lo zet chu eng tak ni ang mo. Ral to na te ho chu lo thleng chho ve in. Kha in lo in ching fel mo. Kei ni lam hi thi le hliam kan omem a han ti zui langa. Ram tina chuan lo chang vatin. Khuanu zara kan pang him tlangin ka hria. Nang ni lam in him chuan a han ti a. Ral to na chuan kei ni lam chu kan him pia le. Ral thuam po kan lek hlei nem a lo ti ve vat. Ani chuan hei nu naw te po an hoi hai lu tuke. An lal te po so an lai na tom em hi. Kan chon lek lo dal le tur mi reng an omin ka hreto lo. Roger a chuan na lo ti a. Ral to na chuan hrethiam takin leika puya a han chuang kaya. O thian hru kin. Ri dar mi puite u. Kei ni hi chon chim lal nu. Deng uri pasal tha le tlangwal te kan ni e. In lal le in pasal tha ten kan lam hoin hriaman leka. Kan chiat na zongin kan ram vala niak an lo chiaman in huani hi. Tu na china lusei te tuang nek zonga in oma. Kan po in tok le ani ngat chuan in khua hi kan ram vek to ang. Tu na chuan muangin ma ni in lum lua ula. Tlang au pa khan fai sa lo khon ro se. Kei ni min kal zongin in tin mor po phut su. Heng ruang te hi kan tlangwal ten an lo the kho manga naktu ka in phum don nia a hanti a. Nu naw ho chuan lusei pasal thathu chu makan vati em. Sala an koya an in le lo an ro hlu te an rok sak vek an lo rin nen.
an rin lo zonga thu an keu chu an hoi ho hlom chula chuan ring lo hian kan pasal tha thu kha in hriamo fai sa khalal ina lo dang cheu a hanti le chuan ri dar mi pui te chu an phuta suau mai an ma ni in lampan chuan an kal phezui ngal hlok hlom ming thanga chuan to ka le chula te khan ruang ho hi lo the khom ula ral thuam te khalo khom te u alo ti ve a lal ngen pol le a upa te an phuar na chu phelin lal ina chuan an kai lu ta lal nu hlau mang ang lu tuk chuan lu sei tong pai ang chem chom hian za ngai lul te u in laka hian dol zorin kan zore alo ti a ai moya chuan dam du phian lal nu lungai su eng tin kan ti to lowang cheu alo ti a lal ngen pol po chu han tho hakin lu sei pasal tha te u in laka hian soitur ka nei lo ngur walal fin rol ka chel lovani in tuang nek lo hian helaya ram tha kan nga asin ati tham ta truak mai lal in chu are in are tlok ral to na chuan nang ni le ke ni kara khuwa wang ri kham fel sa a oma lungbang sanga ta thlang tla ho kan ni a in mu le areng turpo kan ni lo kan lal nu thu zom lo phei ni ila in khuwa chop hian kan ramang ma se kan lal nu ina phal lo tu na tang chuan khuwa wang ri kham hi i pel lo to nang u a hanti a lal ngen pol chu room datin in khongai na le za ngai na ka di le leile van kokin hei hi ka tiama cheu commitment chung chuan triau lui kanin kami te hian an mitan siai to lowang a hanti a ram tin chu lo buk ngatin keini po in apoi hol zong chuan in lam hoin niak kan sia lowang ma se mi pa fa chu ma ni thu tiama din nge tur thi sen luan tira nun na chan khera thil soifel hi a thalo alo ti a ri dar upa ho chu an lo buk ngat hlom chula le to kate an lo luta an tui hal lu tuk chuan tui chu an lek ko vu mai e khai kan tlangwal te po kha an chola hal don lu tuk chula va chop to lalnu zan in zong irapa bel thum kai tha hi min chop te hun kal to nichin mai thil te thei hil ila khual tha thenin min thleng te u a hanti a lalnu chuan tlang au pa chumelin anui toy tak mai ro chera kam chuak chuan an boruak ati zang khai pha viau thung ral to na chuan thang khatal kan sin lo chuan lam hlakal tur kan ni a kan chaw lu tukange lalpa nak tuk jing tuk thuan lam kha a hanti a lal ngen pol chuan ka vok pasut nga ka talang cheu hei hi nang ni nen kan in rem na ni box sela a hanti chuan ni tuke a in rem na hi alom kan du thi sen chuana hian ra tha engma thlen lo ram tin chuan lo ti ve in an zama zal tlang nge ni reilo te a chuan an mutnar zui bor hlom chun le zan thlir lova chet la an ni a an tom ngai na le an huai sen na an thin lung chuan tin hle ma se an taksa chuan ha dam ama mo ve ani zinga chuan ai moya chu mit nuai cho tin lo thu a thian te mel re nga mulo pon lam thoma hriat chuan tho chua ko vutin thing khon phe na chuan avako ta tau tawa ro chera chuan del hlum sa ei tuma ka lo ngai moya sin alo ti nui vara ming thanga chuan mangpui imang shima kan lo nga ya jing thanga imurum ang dura alo ti ve kher ai moya chu han room mutin in pahni hian kan zolbu ka nuam in salowang khoi mo ro cher i vai hlo min lo si chuate a han ti zui zat ro cher la lo duai lo ka sami ma om kha thian te zara kam chejing pa alo ti kher chu chulate ho po an lo then tha hlom ral to na le ram tinate ero in leika puya khun khan fe in lalngen pole upate an lo ti puya khochung lamero are ruin bang o nga tangin lusei ho chevel chu an lo bi ngam tro kani
tuk thuan an bar kham chuan ral to na chuan lalpa ani le kan kalange itlang valten senpul khuwa chuan kan thu khalo wa thlen nge ro se hei in silai po hi fungkhat ma kan hon lowang in mi te kan ral na ni ro se dam takin ule a hanti a lal ngen pol chuan dam da phian lusei pasal tha te u engkim in ruwa man na angin kalo ti ang thuchia a tha a in puibom ton ze lang u dam takin ule ti in an in vai liam ta in dona aya in rem na thisen in chua sakna aya in pum khat na hemi du hian anilom ni ral thuam choya khualan kai chon chim mi rang wal te chuan an mabak an valen tha em hai mual khuwa zan khat an riaka muang marin ngur wa khuwa an pan zui chon chim pasal tha te than chu eng tiang takin zawang mo triaw ral kaya rumzial te tukdolin seifa te muangin an lentir ani si a pasal tha thi senin a than hnan mi le sa mi chunga leng pasal tha te theina tak tak pholanin a omzel si a chon chimlal nu denguri po a pasal tha te zara aro puina bel chaina om nge don si chu mai nilovin muangin an leng theidon si a chu alom an du le an thlir lu hlo lova khualu tur chon chim mi rangwal te ke pen chu azang khai hal hal nge mai ngur wa khuwa an thenga wal upa te bia kale ral na te chuan lal ina lodong songin an hlim na chuan wa na tongani an chin han in hril ton zungin an mahun te han soya te bia ka chuan naktuk chokmalama chuakila zinga chula le ral na hi kan chin lowa than turin local masa thung ro se phai ngo ni se in zara ramchin kan bel tlan to hi engei ngai dan a hanti a tha an lo ti tlang kher mai ai moya chuan pasal tha kher lun chu han melin pasal tha indu phot chuan kan zinga hian in lengania kan lal nu le upa te po in an lo dong song tha ang che a hanti a kher lun chu lo ki ai sakin hei katuk samzial la kala phel hau lo in kianga om chu du thu sam ma se in puale lo tur lam hi kan va cham om ve a hanti a ram tin a chuan lo chang vatin lo tur zong lungai su kan hle den denang che kan lal zem kherizen trom po angai lowang khuanu zara kan zem po so thlasik sul thum dai ani rim in te zong pem thar in sathang kan ni hi kan zo watang a hanti nui wara pasal tha kherlun po alom kher mai lal sanbil hi zong ani tan hanbel le mi ni lo chuan zanlama chuan pasal tha ten lal sanbil chu intiam kamna engkim an nei tira ai moya chuan rum zetin seifa te tuala muang le yamong I hung hilom la ani lo zonga ingai tuana I kaltir le ani vai chuan ilu hi keima nge in kalang za ngai na thempo be sei suang che ti in han nuai mel run mai zong lal sanbil po akun lap mai an in pal chaw tlang nen tangwal ho chu zolbuka an narda datloma ram tinate ho po pasal tha kherlun te bungruate an telpui zo nu in lal inamuturin an liam ve ngal chon chimlal nu ro puina chung pasal tha te than chu engtiang takin zawang mole atuka chuan chulale ral na te chu jing fi ma an chuaka midang te ero muang marin tuk thuan ei khama an chuakang milu em hon ma su se an thang chin le an dai china zong an maya uang ve thei chiang em khuwa po khothim nu nge yalua kot chua khuwa nga thim chu an tumani bo la an cham nge don si a tuk thuan an ei kham chuan tlangwal te chuan pasal tha kherlun te bungrua an phur saka phai ngolam pan chuan an chuak ve ta lal sanbil chuan a thlir liam thaka an du am le chapona wangin a ro puina chu beng niamina om mek ti chu a haimol silo chon chim kholama ve thung chuan
khatia pasal thale tlangwal rualte triau luika na ralrama niak chia tura an chua tu ka tangkhan wal upa reng liana chuan nuama leng hi ani hot allo ming chia to na zong zong thup bole no re atum tak zeta chu mai nilovin pasal tha thang that la thei ho po mai uang lo zeta lo siam chu atum ril ruk berani rule in lip chu rule thovani tiang devin azia thupin tlom ek thai engang ma sila reng liana zong reng liana tho alani e eng tik lai po ama zui reng tu cher piangala danglo chuan an patni chuan soilo ma se du le tum thu mun chu an in man thuai mai chon chim kholung rual na hi an ti chezo vek mayang ti hlau om takani ralto na te liam tu ka khan reng liana po an in lama a ho chu apa khwalto na u nau pa upa seimang anen chuan an ina an lut ruala engdang soilo chuan upa seimang a chuan reng liana chu a han mela nang hi theito pin lalnu le upa te kianga ka hum che a thang that tinin ka thuam che a ka thei ve takemo iti nge ni I ming thasa inok bal zo vek wal upa ini a I thu hla hi tlangwal te benga lu heklo het yang te hrep tura I thla lo hau hi ka in chire ka upa pui te laka ka maya uang to lo a han ti vin tu ka reng lian a chuan pate a han tingot a pa po chuan khai khai engi ti tarem rum nge ni I rol avaring ve lo ti ve bok upa seimang a chuan ifa pa reng lian a de do hialom mi chunga leng turin kan vowa ama hiana chok chevek so kan upa hual ro fanu tin chhoni po in a hoitak der lo hi hetiang mai tur hi ani lo ti in taplama chuan a han thu a reng lian a pa khwal to na chuan engpo ni sela in oki kha han niam te u taya nangpo lo thu te a han ti a reng lian a po kutin kheu nuap chuan a han thu a upa seimang a chuan oki niam ra hian hei he khu a hian keini hi kan lian ber turani lal em niloma ila kan suk thlek hi lal suk thlek ani turani chumia tan chuan taya nang hi kan mathe ini a ka be sei I phalo thin lutuk hian mintina ani song kan upa tual phira te ti vel sojong mena thakla keiman kalo ching felang tin chhoni emo kan lal fanu emo hi chantum tlatla heng pasal tha thang that lamek te hi I thang wala in pal o tir tu mangche zep na ka ni emo achi le kuang zong in tuk samzial tur kan ni ngai lo thei lo wanga zial mai kan ni a ma ni chi te thi sen luang mu te hi kana asin mi pathin lungpula atula ni chuan kan lal nu thleng po khian kan ma mayang a hanti sa a reng lian a chu bu mutin pate hei ral rama an chhuak ani a kan tan du thalin che ta lak theilom nang hi chon chim kholala I om huna zong nuam sa in kan leng emang a hanti ve su a bangpo hian banga nei ti ani kha in rol khadim te u reng lian a pa chuan a hanti zawa upa seimang a chuan zantin izol buk kai ma in min lo tloang che nunglama mit nei ang rengero in omang che ti in vaibel puliam vutin a chuak zui ngal tuk thuan an bar kham chu reng lian a chuan ipte puile silai banin ain ak chuak ngota cherpiang a chu somin phai ngo chin le chin lova chuan an tei chuak ve an pasal tha te ber an chin hretu ber te om heksu an pasal tha kalwenga ngak mai khodayan thlenga reng lian a chuan athil ruwa man chu cherpiang a chu a han hril zunga kan pasal tharam mu te hi an lo ho ma ngein an ming thasa hi kan lo chilbo turani tlangwala tam thei ang ber lamtanga kan siamanga he khuwa hi kan opang ka thui o zongin nuam sa in ka siamang che mei thai soitei fanu po hi inei nge yang ma se kan thuruk hi I vongreng turani
rin tlaka ka ngai che a han ti a cher pianga chu lo buk ngatin I thu kalin ka ngai em ni ma se eng po to kila in phat san lova kan ti ani ang chu alo ti ve a reng lian a chu han nui buk mutin zan ina zolbu ka kam liam lo changang che a han tingot an van ne siamin an hola ma chuan zong chal cher piangan akapa dai nai to taka reng lianan sakhi tuai akap le nen mai uang zet chuan in an thlenga sakong kalte sem felin lal in lam an panzui ngal lal in an thlenga lal fanu ngur thani le tlang au pa in lodong songin lom thu te an in hril lai chuan lal nu de nguri chuan kha kawal upa le ka changwal te chuan karap in ron hui le don ani mo renga in chin hi ika atangin engma kala hrelo hei khuala ala sang thowa min han hril te an lo ti khau reng lian a chu han toy hrutin lal bazar lama thu upa sei manga chu a han mela upa sei mangan mit ko san a kalu alo buk nu chuan hrethiamin lal nu han soidan tur ka hrethiam lo atuk lam tur kan chin kan soilain phai kin lama tang khan phumzial ho an lo lang thuta kam tha engma in chon om si lovin apuak ngala ni mai tran mun engkim lo rem felsa an lo ni nen kan chel ngang lova an kuta kan tlu ani ber chumi nu reiwak lova phai ngolama tang vekin kan pasal tha te an lo lang nge eng tiang in nge an lo lan kan hrelo mong chi alui kaya khan khati kha kan ni le a kan tlangwal te ti tia azong ram tina dai leng turin silai ri a hria an tia khulai phai ngo pui cha kara silai ri a hre thei kha kan van nei kan ti mai aniang chu a han ti a lalnu denguri chuan engdang soi to lovin alo ni chu a hei khuwa in opani a engkima fim khur ula nu nau ten thamuan an langai hi alo ti dai reng lian ate thian dun po buk ngatin lal in an chua sanjui ve ta ngal zana chuan zolbuka reng lian a chuan tlangwal te hanmel kualin phai ngo a sairam chuak te ho khan keilung lia lama silai ri in hriat dan le kan lam hoyaral thuam in choi dan te kha kim chang takin han soi te u a buai nuai kara kan pasal tha te kam chak ka bengin adong fu lo nge ni ka vai riau a han ti a tangwal te chuan han soi nak hlomin reng lian a chu a thin lunga nui vur mai rumzial ho kha phai ngolama tang bokin an lo langa nangni lain thom chualovin in pel thei thung si mong chi aluya min lo lambuna keima ni omlai ngeya ka chil kha aturem ruat na niang mo thilova ruangin kan chuaka thang that lak na atan min mang ani ber hi rumzial ho nen khan in tiam rual ruin chocha a min mang lekhia ang kati don done a thu kan tam mai e dam kan la hau hi a han ti zui zaya tlangwal te ero in engdang soi zui lovin bo bel an bo liam ngal reng lian ate po tin chhon ni run kain an zolbuk thu bok chuan ti mor a han trana reng lian a fin rol chu ani reng la hrehlom lo chuan cherpianga chuan banglai ar mul in thia ta mu chuan han ki ai sakin ngurwa khuwa zong atu tan po ar opchoi ang lekani sia triau luyan kan ve te ani zongin ral thuam le lu hlo phungin an lo kir e mang chumo a han ti a reng lian a chuan atu hriat vani su chak ai po a koto pa chuan bopui thon lokin a tangama mi buzol lu chu atum ngot thi zong an tuma fu seng hian ka ring lo alo ti ve char tin chhoni ero in chung ho ti chu a hremang lo a taksa chuan an ru na moya a thin lungero ro chira kianga a omsi ni aliam le hret ti chuan chon chim khu a chuan khoya tanga thulo ir chuak nge ti po hriat lo ram tin ate thian ho thang that lak du in arukin rumzial ho an thurual puya keilung lia chi khura chi tengte an run tir chumi chan chuak le ni om takin wal upa reng lian ate han ka chil le a
reng lian ate an thi tak lowa chuan rumzial ho ka hup let tumin tuna triau ralan kai ti thu thang mak pui chu aleng tranta tlang kam ti chu dar zau zelin lalnu beng hia la thlenga thu tam zelin reng lian ate thang that lak ve hlawin ral rel na an en kan ti te ral veng ruata po an thu in wal upa te bia kana ruat ti te chu mai nilovin nula zen ching ang hial tenan chuata mei thai soitei fanu an zen troma a soi chuan ti in an vau bet ti te thlengin hriat tura om thuleng wak tam na chu lalnu chuan a ro rel na tlanga a hai hong ta upa tual phira chu hanmelin itu te thandan hian I benga lu veng chu mo hei tuna la kantan ti in raldovin an chua ka ni si a me pui telama ni se thu atam si eng tia hanti mi nge moni don le a hanti a upa tual phira chu han bu ngatin beng chungong lui fe po ni ila riat lo mi ani love katu te thian za ho hi ka tran hau lo ho sela an ma ni nge hi cha chua ka du tin pasal thani tlaka kan ngai lo ani po in ral thuam choi tir to lo mai tur alo ti a mela chuan tilang lo ma se tu na thu thang me khi atupa te ni na ani lo ti ero achiang ngang mai thiam thu lo soyero atum lo thu dik chu thu plen the ani lo alo lan chua hun nga mai kha atan ati turani upa hual rowa chuan lalnu ke zongin he thu hi ka oi chin ei lo ral to na khan an chet lak dan le an ral rel dan te a soi chian viu khale du ni sela reng lian te lu kha rumzial ho an lak tir thelom nu la zen ti thu buang barvel phei kha chu thutlinga ka ngai lo ka fanu te nen in lom kum tuan an ni a eng hoi zong ma in ka ring hlel lo ral to na ni se kan hriat chian a kam chhak dan po mena kan thlak tla thi a lo ti ve khau upa sei manga chu lo ner sakin in thluk dan zong thlir chuan a om ang hle in ka hria kan pasal tha te an ni bak in nga na kan nei lo hemi sherura chung hian midang te di priya emo lalnu ilal thut thleng po in nu hniaman lo tum ru che ani thei fim khur lua ta om lo ve enge motal chu kan lo zo ve chu angai ka ti a hanti a upa lian do wa chuan chutia kan ti don chuan he thutlang than tu hi kan hriat masaka tul lom ni alo tilet khau lalnu dengur chu han tho halin lo ho phot sela a tul dan ang zelin le alo ti ve a upa sei manga chu lo tong le vatin lalnu kan pasal tha te theina le huai sen na kan mu kan ani lo ma se asa se a rel fel ngal ngot mi ni ina lang lo an lo thlenganga hetianga kan ti le si chuan tang rualin helai hmuna hian kan mi te thi sen an luanga nge an lo thlen ve le ripa lo khung chomila abak chu atla chopin ni jok sela tin rotna a han siama upa hual rowa chuan lalnu I thu kha thato ke he thu lo thang ta chia mero hi mak kalati fan khual lo kai la om si lo alo ti ve khawa chik takalo meng fim kar upa tual phira chuan upa sei manga meng buainak chu a mu mai hau lo engma ero a soilang lo thung